Polkut Haniriat Nilai ni kan lo thleng tareng mai khovel thu thar lang sarte kan han lor le dona kan video bultan nan Tibet lir nging hi han ngai thlam ha salok tiang Tibeta chuan lir nging rap thlak tak mai a thlenga hei hian min jingdar ko le minute nga bor vela thleng khani in tuna hian Tibet lam chu an la buai hle mai lir nging ron in tran na tak hi Tibeta zizen khopui pakhat bul Himalayan tlang chi patanga chaklama magnitude paruk point pariatana in lir hi a nginga tukin jing thleng khan he lir nging wang hian mi za somni paruk vel an thi to ni in report oma mi za somriat bor vel hi hliam anum mek Bhutan mai baka aram then om Nepal te India te po he lir nging hi hriatani Regional Disaster Relief Headquarters in Tarlandan in lir nging hian China Rama Tibet Autonomous Region a Zizena Dingri County chu nasatakina soya China Earthquake Network Center in Tarlandan in lir nging hi lei hnuai KM Sombor vela tangaron in tranani National Television Broadcaster CCTV chuan Tibeta hian mi somko panga velan thi ni in tarlang thunga India chanchin bod Hindu ti tele Hindustan Times ta chuan mi za somni paruk tukin thleng khan thi to ni nan report thung ole video nun hung bera khan US Indo Lawng chuan vor B2 spirit in Houthi laka be pian thlak chungchang inom tak mai kha kan ngai thla a an lei hnuai tombuk lei hnuai khong tak maya ral thuam an da na July mun chu US B2 bomber ten an be ani kha kha Iran laka vauna lian tak niangai ani a Iran lei hnuai mun ma khong tak mai cement concrete khong tak le ti chiat mai theilo tura an duan angte US ina an ka chiat thei zia pholan na pakhat ani thu tarlan ani to kha tun haya Israel le US chuan Iran laka chanlet na lian tak be na lian tak an kalpui hnai ni in media then khatten an puanga chu Iran po hian arin dan ni in tuna hian in buat seina an kalpui thu an foreign minister rakchi chuan China media ten an komna asoi chuak hialani kha tutianga in be na lian tak thleng theidin hmuna an om mek lai chuan Iran chuan tol atum lo zialan tirnan a nuclear site poimo bula air defense drill an kalpui thut mai Iran sipai te chuan rampum huapin exercise an nei don thu soin abultan nan an nuclear site bula van lambo ruak ral thuam ron kal ka thlakna chutiang air defense an nei that ziale khovel mua phauchwa na turin air defense drill an kalpui zinga hian Natanz nuclear enrichment plan bula te po air defense lam hoi drill hi an nei tanti an state media te chuan tukin sing khan an puang drill Farsi tronga Eqtedar ani lo le might tia an kawa hian Iran sipai te ideological branch Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC te chu he drill kalpuina a amazing hlaptu beran ni Natanz nuclear facility ya air defense zone a joint Eqtedar exercises tho khatna chu air defense headquarters commander thupek angin tranani ti in Iran state TV chuan a puang Iran sakho sipai IRGC anti te hi Iran sipai pa ngai military le army te ai po achak le thil ti thei zo kan nia ral thuam po an nei tha zo kan ni kha Iran thunun tu le Iran veng him tu anga in lan nan nia electronic warfare condition khir tak kara air threat tam tak local thei tur laka te an hun ma an ven him thei zia an pholan na ni in an tar lang bok hei hi tun haya US in lein hoi thuk taka Houthi teral thuam aka chiat nuwa thil thlenga nia puan tong in Houthi lein hoi mun ma US in concrete khor chiat na bom manga anti chiat kha Iran ral thuam an lein hoi mun ma ti chetura theina US in nei zia pholan na ni in Iran vona ania Iran chuan chu an tual doi puidu ho lova tuna hian engbe na po ron thleng se Iran chuan a nuclear al thuam te aveng him theidon ani ti khovel hriat tir turin tuna hian air defense drill an nei ve ta tluk mai IRGC thupuang tu Ali Mohammed Naini chuan drill hi March thalai hol thleng
Iran ramhun danga po kalpui sel turani thua soya security lama hlo omna Iran in tok thei reng din hmuna adinga engang chan na po Iran hian tok don ma se chumi lo do le turatan anin buat seina le an theina pho chuana hani thua soi exercise a hian IRGC branch enge mozat Navy le paramilitary Basil Force te po an tel ti soi ani October thatop lam khan Israel hian Irana sipai target poimo tak tak te alo kap chetoa kan puan cham chi to kha Iran in Israel an baya khami chanlet na tur khan khami phuba la khan Israel chuan Iran mun ma an bei chi amani kha khami nu khan helai ram biala hian Iran le Israel Iran US in kara hian boruak thata ka om hlei thei ta hri lovani Iran beina kha July thla Tehran a Israel in Hamas ruai tu Ismail Haniyeh le September thla a Hezbollah ruai tu Hassan Nasrallah atha chanlet na phubalak na ani thu Iran chuan soya Israel a ballistic missile zatam tak ka ania rampuma siren ti chuani in Israel a po chiat na engemo athlenga ama ero chu ballistic missile zatel kap si khan Israel khan chiat na rap thlak an tok lo thung ani khami chanlet na le phubalak nan khan Israel khan Iran missile siam chuana engemo zat an kapa khawang khan Iran chuan missile asiam chua theina hian tuna hian har satna an tok chhomek ni in expert te chuan an soi hiala nuclear program element rang te Israel beina awang khana chiati anhulama news trend khatten an tar lang le boka Prime Minister Benjamin Netanyahu le IDF te chuan nuclear program Iran nuclear program chiat awang hian Iran hian buaina lian tak atok ti an soi Kha Israel in Iran a beina wang khan Iran in ballistic missile le solid fuel asiam chua theina chu atlan hiam hle Israel in Iran a beina wang khan Iran air defense system tam tham tak ti chiatania Russia siam S-300 system palingot Israel khana ka chiat chak bok karma sakhan US news website Axios chuan White House National Security Advisor Jake Sullivan thu soi tar langin President Joe Biden hna Tehran in January ni somni ma a nuclear ral thuam siam chua lam warzo kan panani chuan Iran nuclear facility te chu US in a bei theina tur du thlanna lian taka om don ti soin January ni somni ma a Iran hian nuclear siam chuan ti punamo tiang lama chaktaka ke an pen ani chuan US chuan Iran nuclear mun ma bei turin ke a pen lawang ti a soi thei lo ni in a lo soi to a Iran Foreign Ministry thupuang tu Ismail Bagai chuan report a peka anram nuclear facility te laka be pui thlak tumna chu international law bo chiatna na sa takani don ani ati Iran chuan a nuclear program chu ramna zonga kalpui nan chau amuanom zong chawinan kalpui thu war takin an la soya atom ral thuam siam tumna an nei lo thu an la soi ve fan bok amai ro chu Israel ti boral tura tiam tu Iran hian tun hnaya uranium enriched siam chua na konga tanan la a uranium hi apartion an ron ti sang chho viau maya nuclear ral thuam nei lo state zinga uranium enriched za asom ruk nei om chunan ni ti International Atomic Energy Agency IAEA nuclear watchdog nuclear lam endik tu pol chuan an soi hiala ni kha an soi amzia chu nuclear ral thuam nei lo ma se nuclear reactor manga amuanom zonga mala thin zinga hian enrichment uranium enrichment hi za asom ruk nei ka yanom lova achan chu ral thuam siam nana an man lo wanga ni ma se Iran chuan za asom ruk ai sanga na ya chumi omzia chu ral thuam an tin zone ti na ni ti in Atomic Energy Agency lama endik tu pol te chuan an soi Iran nuclear program chungchanga boina sang chho zela hian Trump masa khan US in Iran deal poimo tak siama tangin Trump kha alo chuak to a Tehran in nuclear siama tum ti kha Trump mu dana nia khawang khan athil tum ati hlotlin theilo nan le ati sukuk theina turin Donald Trump khan nuclear deal a chua sana rek na lian tak mangin Iran chu avom zui bokani kha tuna hian engang takin nge Trump hian Iran heron ma chon le don hriat ani lova amai ro chu ni china kan soita kang khan
January ni somni ma traman White House alu ma Iran hian nuclear lama malak na liana kalpuya ni chuan Iran nuclear mun ma bei thei turin Iran nuclear mun ma bei chu du thlan tur zinga tel don ti tarlan ani ole heti lain Israel le Hamas te an lein bei chun zom zela Gaza hian Hamas ten mi puite human shield tan in pen nanan mang mekani ti in Israel chuan thu chuan siam nona Independence news site Hamakom Hachi chuan Gaza Strip hian booby-trapped building te kammania tanela te mi puyom na bul hmuna te Hamas lam hian booby-trapped le Israel sipai thi theina tur engemaw an ruam man fawa chu mi pui mi mir chen na hmuna te pokal puyani thu tarlan ani chuti lai chuan Israel sipai te hian Palestinian te chu in phen nanan mang ve bok ni in media then khat ten an tar lang ve boka entirnan building ate booby-trapped te Hamas ten an lo kama booby-trapped chu soifiangai lovin kan hreto mai ome thi theina tur ang chi thang silai te hriam hrei te katianga an lo kam kha nia bom te pawni building chunga chutiang chuan Hamas te hian an lo kam thina Israel sipai ten building an daplaya puak tur le an chet sual theina turin tiang khan ruam man an siam thina chutiang ani fo wang chuan Israel sipai te hian building an lu ma hian Palestinian then khat te building en fia turin an tir ma support thin ti report then khaten an tar lang ve tlat boka Naval Brigade 931st Battalion tan Palestinian pakhat chu athok thin ti tarlan ani boka News outlet tarlan danin Palestinian mi then khat te Israel sipai ten dapna an thona hian an mangtangkaya building le leihnoi kong tunnel an dap ma hian an tirlut ma support thin ti tarlan ani bok hi Gaza Indo lai khan IDF te hian an ti thin dan ni in an soi heti lai hian IDF chuan Gaza Strip marlama a sipai te brigade then khat an la chuaka Israel chuan sipai pakhat a chan bok IDF sipai pakhat chu nimin lam khan Gaza Indo na athile a sipai te chuan nakin loka beipui thlak na lian jok kalpuina tura in buat sainan tuna hian Gaza Strip marlama an sipai then khat te an la chuak ti an puanga sipai thi hi staff sergeant Naval Brigade Reconnaissance Unit team sergeant ni in kumsom ni mi ania ido samie kani amani khan sipai dang panhi captain Eitan Israel Signaji kumsom ni palile Major Davir Zayon Riva kumsom ni pariat te an lo thi to bok Israel sipai pathuman thile tak nu hian Israel chuan Gaza Strip in dona hian sipai jathum som ko pariat an chan ta ni Hamas ina an enkol Gaza Health Ministry chuan tholeni khan Gaza Strip hian darkar som ni pali kal ta chungin mi som thum pakhatan thi ti asoya heng zinga hian Gaza City in pakhata thlona manga beipuyan thlakna mi pali an thile bok ti apuang ani tholeni khan IDF chuan ni somruk le pali chung zet in dona an nei hnuwa Gaza Strip marlam atangin Kafir Brigade chu an la chuak ti soin mase 162nd Division kai hruaina hnuaya hian beipui thlak ala ni reng thau IDF tarlan danin Kafir Brigade te hian beit la hiele beit hanaun khopui te an beya Sheikh Zayed venga terror operative zathum chuang hemi hun chung hian an that manani thlani chung je thelai hmuna beipui thlak na hian brigade sipai som panni chu indona mun rang mun ruka an thi boka mitam tak khliam tuar anom boka mase hemi hnu hian mitam tak chu service an kir le to bok sipai te chuan brigade hian strip marlama gazaram ribola Israel mi pui te tana hlo om thei chutiang thlen tu Hamas pol te an bitum ber ti an soi he brigade hian officer neighborhood an ti Hamas commander te omna mun chu an ti chhia a tawar sang tak omna residential complex central terror complex an ti chulai hmuna Hamas mun hmalian tak omna mun te po chu an ti chhia a anti tank firing position booby-trapped tunnel le rocket launcher te Israel lam hoya bun le Israel tana chiat na turaral thoman bun te anti chebok IDF chuan he brigade hian Hamas infrastructure dang enge mozat anti cheboka kilometer sarile meter sanga athui le hnuai kong tunnel po anti chia a ral thuam tam tak he ni somruk chung hian an man boka tuna chuan Kafir Brigade hian nakin loka Gaza a bepui thlak na lian jok an kalpui theina turin
in buat sei na an kalpui theinan tuna hian Gaza marlama tanga lak chuan ngai ta ni ti in Israel thu chua chuan a soya Gaza chimlam Philadelphia corridor a po Israel chuan sipai dang da bela tumbok in biak na hi tuna hian a mor bokala nilova amai ro chu pai fel tre pania US President Thar Donald Trump an January ni somhnia White House alu mange in miman zongzong te chua turin Hamas ho chu alo tur to alo warning to ni kha an chua lawani chuan hell to pay hati thanlet na lian tak raplak tak manga nuayan ni don ni ti in Trump khana vo kuk maya chu Hamas te po hian an ngai thu tak hle ni in a hriata January ni somhni mange ya Israel le Hamas te hian mitang chua chungchanga le in ka hai chungchanga in remna an nei man nge be sei ani mase enge thleng zel don kan ngai chang zel don nia Iran chuan kumsang hela somhni pali khan mi zakwa pakhat bor vel an thata UN na an chin chia dan ani Iran ram hi dan manga mi ti hlum tam na ram mania kumtin mi zatel an ti hlum thina Iran thu nei te chuan ni kum san hela somhni pali ringot po khan mi zakwa chu thiamlo an chantir nuwa thi turin an rem thiamlo an chantir nuwa hi tura an chung thu relania December thakhan kar khat chungin mi somli borvel Iran sarkar chuan a thatman ni in United Nations Rights Chief chuan a soya Volker Turk chuan Iran rama kumtin thi tura an chung thu relan pung chho zel hi thillung chiat thlak takani ati kumsang thela somhni pali ringot khan mi zakwa pakhat vel Iran sarkar chuan thi turin an chung thu relanaya chung ho chu ati hlumani ti in UN lam chuan an soi chu kumsang thela somhni pathuma Iran rama mi zaret somnga pathum ti hlumai khan ni koma thi te hi an tam zok Iran hian hetiang malak na kalpui hi aban sana hun to hle ani ati Iran hian thil sual lian tham tual tha rui hlo tol rok pong sual le mi pat mei chiat na lama thailen na kalpui tuang chi te thi turin an chung thu rel thina Iran rama hian thi tura chung thu rel pung chho zela kai hlum an nitlang puya hei hi khovel sarkar chuan an ngei ven hle Islamic Republic hian kum khata China ti lawa chuan thi turin an chung thu an rel tambera chiang taka chin chia omlo zo ka ni tin Amnesty International le Human Rights Group te chuan an soi Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei noya thu nei tu te chu mi puinol puin dan bo chiat an hlona turin thi tura chung thu rel konga hian man lana sa hlea kumsang hila somhni pahni le ni thum chung khan mi puite chuan hetianga ro rel na hi an du lo thu an au chua puina sa hle ani Iran a hian mei cheti hlum zat po an pung chho hle a Human Rights lamina an tarlan danin chang hila somhni pali chung khan Iran rama hian mei che somthum pakhat ti hlum an ni Iran hian a tha chungchanga official data an ti chuak ngai lova mi an ti hlum chungchanga hian official data an ti chuak ngai lova Mase UN Rights Office thu puang tu Liz Trussell chuan thu thar thedar tu te hril danin en fia tu an tir thu le rights organization rin tlak rang HRANA ti te hengo te le neuroya Iran Human Rights Watch te pon an en dik ti asoya heng anti hlum za thi adik thokhat ti atar langani tun hnai kum somhni chunga Iran rama kum khatami an tha tamber hi tura an chung thu an rel tamber kum chu kum sang hele som panga khan ni in khami tum khan mi zakwa som sari pahni thi tura an chung thu rel le khai hlum an ni chumi hnuwa kum sang hele som pasari khan Iran in rui hlo dodan asiam that nuwa thi tura an chung thu rel hi tle min atlan hiam dewa sang hele som ni pahni atang khan apung chho le ta ni pilti sual tu te thi tura chung thu rel hi khovel sarkar ramza som sari te chuan an lo ti top to bok ole video hnung bera khani wa Indo thlona chuan vor B2 spirit bomber ten Yemen ram chunga leinoi thuk taka Houthi taral thuam siam na mun an ka chiat thu kan puan to kha chutiang chuan Houthi te hi Israel in an beya US in an beya UK in an be boka abik takin Israel nen tuna hian an in thlur bing ani meka Israel in Indo thlona somni pasari borvela Iran an be nu khan Iran hian ballistic missile pathum zetin Israel an ka ple towa mase Israel hian chan let na lian an la pele talawa engangin nga Israel hian ma alak don hriat lok ani lawa
na takin a chang let le ngei tura ngai ani chuti lai chuan US chuan Houthi te po hi an bei ve zel boka chuti lai chuan Houthi te hi an duai du bi khau lo mai hei tuna US aircraft carrier an bei thu an ron tlang au pui ve le ta aircraft carrier hi englong nge aircraft carrier chu enge ti he channel ngai thlachin tu te chuan kan hre to me aircraft carrier chu Indo Lawng lian turu tak mai football field puitling hi pathum te zom ta se chu teng ang vel zeta seite chu teng ang vela lian te chuan nia lian turu ra phlak tak kha ni ringot mai chu teng chu tui fin riata an han tol khek roi maya chung te chuan Indo thlona tam takan phura chu ta tang chuan an thlok chuak thei boka sipai mun pui tui fin riata an son hi ni ringot maya ei wardeu phei chuan aircraft carrier pakhat le azui tu destroyer te frigates te tuipuya anan chetla ringot thi sarkar tam takina an hne lo turani an ti hial chutiang khop chuan Indo na muala aircraft carrier le azui tu te hian naro pui takan lo thok to thinani Israel le Iran boruak sosan wanglai khan US chuan aircraft carrier hi panhi ngot Mediterranean tuipuya an ron chhop nge ni kha Mediterranean tuipuya hian sipai mun an son lu ta ni ringot maya aircraft carrier a hian Indo thlona changkang berber US chuan an chopa tin azui tu destroyer po hi football field pakhat ai sei thiau le lian te han ni turu takan nia chunga tang chuan missile ka thlakna chi sang air defense thafaran mai vuah ni in melma kap thla thei turin chu tiang chuan ral thuam sang le man ro changkang berber ne na thuam vekan ni chutiang long chu Houthi te chuan US ta an bei thu an ron puanga Yemena Houthi pol chuan nimin thole ni khan Red Sea US aircraft carrier USS Harry Truman chu an bei ti an soya chuti line central Israel chim lam chu missile le drone manga an bei thu an puang bok hemi chungchang hi Israel chuan an puang ho lo maya mase China media tele news trend khatten hemi chungchang hian ron puang ve nol maya Houthi sipai thu puang tu ye he sari chuan kan sipai ta chuan Red Sea marlama cruise missile panni le drone pali mangin US aircraft carrier USS Harry Truman chu special operation na in kan bayani ati he beina hian chiang takin kan target kan kap ti in Houthi te chuan an puang zui boka December ni somthum pakhat khan Houthi te chuan USS Harry Truman chu drone le cruise missile tam tham tak mangin an lo bei to boka Yemena air strike nei tura in buat sei lai an nia Yemena bei pui thlak tura an in buat sei mek lai in US Indo Lawng lian chu Houthi ten an lo bei to ti an puanga tunami po hi Houthi te soidan chuan minron bei turin an in puat cha meka aircraft carrier atangin Indo thlona tam tham tak an in chopa minti boral turin an in hot khoma an in ruam man mekani chuti lai tak chuan American Indo Lawng lian hi lotling takin kan beile tani min bayan tumna po an thul pha ani ti in Houthi te chuan an puang Houthi thu puang tu sari chuan Houthi sipai po in Israel target enge mozat kan kap boka nimin chonhulam khan operational masaber chu drone pani mangin kan kalpuya Israel Jaffa a an sipai mun pakhat chu kan beya pani na chuan atum takalut boka askhelona target poimo tak drone mangin kan bei boka ni tin Houthi thu puang tu chuan a soi hemi chungchang hi tarlan angkhan Israel media tele khotlang lam media te chuan an puang tam lo khop maya China media le Arab lam media te hian an ron puang thung ani olitiang khan Red Sea buaina Houthi Israel Houthi US buaina chu ala top maidon lo ti a hriata in beiton na hi alakal chho zel mai helai borok po hi na sa takle lian taka al chuak hluai thayania tin Israel le US ten Iran nuclear mun ma bayan tum ti thoma oma chungte po chu khovel media tlar malua tu an ni mek boka helai Middle East hi alaral muang lo tak zet ti kan puanta ka tang khan a hriat mai ome chuti mek lai chuan Russia Ukraine in do na lampo alakal chho zel kan puang jing ta veo maya ama ero chu thu thara om zela in beina kal chho pui zela nia wangin Indona chanchin puang deuh thin kan nia wangin kan puang lo thei lova khan ngai thale lok teang Russia chuan Indona lian zo kina kal chho pui zel Ukraine sipai te hian Russia khotlang lambial kursa
beipui thlak na thar an kalpui mek lain Russia chuan na zo ke na chang le ta North Korea sipai tha engemaw zat Russia chuan a hmangtel bok ni in Ukraine chuan an pu cholni khan Ukraine infantry le armor vehicle te chuan kursa kong thuma tangin counter offensive beipui thlak na an kal chho pui thut maya August thla Russia rambial kursin an lo lu chhuah tuna mun zau takan thunun mek na mun kursi ania hi Russia chuan lak let tumin an bei mek ani lak let tuma bei mek tu Russia sipai te chunga beipui thlak na lian tak Ukraine chuan a kalpuya chuti lai vek chuan Russia chuan na zo kin an nor ve bok nimin thole ni thleng khan chutja marlam kho pathum borvel chu an thunun thar ni in Ukraine chuan an puanga Russia thunun na hnuaya om North Korea sipai unit rang ten har chatna an tok chhomek bok ti Ukraine chuan an puanga kurs kho chaklam KM zali somnga chuang zeta hla a Ukraine sipai dang pakhat chuan kho chaklam kho puipoi mo tak provokes bula Russian infantrymen te na takin an ron chemek ti soya nitin brigade thar an ron tir ni in alang ti in a soi Russia chuan teng le armor vehicle lian tham takin an ron tira an nor chhun zom zela helai kursa hian in beiton na lian takin a om mek ani chanchin kan update zel don ya ole tuntru matan chuan khati chin ka han ni le ta phot chela kan puanta ka tang khan kan ho hol zong engemaw bomen lama tarlan han tum ve ela Israel Houthi inkar an la boya US le Houthi tuna an in chang ton ve le mek bok nen Israel le US ten Iran nuclear mun ma bayan tu mem ni ti chu khovel media ta ngai ven ani mek boka chutiang vel chu kan din hmun ala ni poni se ati jong khani le pot se video thar ber hre turin he channel hi in lo ngai chang zel don nia mangtha le phot ule